Awle tun hunah hianin Class 12 Accountancy, Accounting for Partnership kan zir chhunzawm leh dawn a. Chapter 1 kan la zir mek a, episode hmasa ah te khanin kan sawi nual tawh a, formula pawimawh te, a basic, a meaning te kan sawi tawh a. Tun tumah hianin kan zir tur chu a hmasa berah chuanin profit distribution among partners kan zir dawn a ni. Chuanin hei kan green board ah hianin lo en ula, 1.6 kha in textbook ah khanin lo keu ula, chutah chuanin distribution of profit among partners tih kha page 12 to 13 kha lo keu phawt ula, chuanin a indawt dan khanin kan en chho leh zel dawn a ni. Chuan kan chawh hmain a awmzia kha chiang taka kan hriat phawt a ngai a, kan formula hman tur te kha hriat chian a ngai a, ih kan chhut dan tur te kha a chhan leh vang kha kan sawi chiang leh phawt dawn a ni. Chuanin distribution of profit among partners kan tih chuanin partnership ah partners an awm a, chungte inkarah chuanin an profit an insem dan tura kha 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 a chhut dan kan zir dawn a ni. Chuanin a chhut dana kha an profit a ratio ah kha chhut dan chi hnih a awm thei a, chuan hetah hian kan ziah angin profit ratio based on partnership deed a ti a, partnership deed kan sawi vek tawh awmzia kan sawi tawh a, a hran pahin sawi a ngai tawh lo vang a, chutah chuanin an profit an share dan tur ratio ah kha Ih, khami ah kha partnership deed ah khanin hemi case ah hian chuan hei hi case number one a ni ta, hemi case ah hian chuanin a question ah khanin a rawn pe dawn a ni, partnership deed ah khan entir nan partners te kha ABC lo awm ta se, partners pathum lo awm ta se, partnership deed ah khanin heng partners te hianin an profit a kha 3:2:1 in khami ratio ah khanin profit Emaw loss emaw an insem ang tih kha partnership deed ah awm thei ta. Chumi ang tawp chuan hemi case ah hian chuan hemi case hmasa ah hian chuanin partners te khanin an profit kha an insem mai dawn a ni. Chuan a chhut dan turah pawh khanin kan textbook kha lo en ula hetah page number 12 ah khanin lo keu ve zel ula. A then hi chu green board ah a rawn ziah chhuah vek theih loh avangin in lo en ve a ngai a ni. Green board ah khanin hianin aw kan tih ang hianin profit ratio based on partnership deed a nih chuan partnership deed ina a provide anga profit ratio hman a kha an chhutna a hman kha a ni a. Chuan a dawt leh ah chuanin number 2 hi kan sawi leh nghal ang a. Profit ratio based on capital hetah ve thung chuanin an capital ratio a zir khan profit an insem dawn a ni hemi ah ve leh thung chuan. Chuanin episode hmasa lamah khanin kan sawi tawh a, capital accounts kha chi hnih a awm a ni. Chu chu fixed capital accounts leh fluctuating capital accounts a ni a. Chuanin partnership a an capital accounts an chhut dana kha fixed capital a ni emaw fluctuating capital emaw a nih khanin an profit share dan tura kha a danglam ve leh dawn a ni. Chuanin tuna mi hi ngun deuhin lo ngaithla ula. Hei hi kan hman zing tur a nih vangin a capital base a profit an insem dawn chuan chi hnih kha awm leh thei a ni. Chu chu fixed capital base in leh fluctuating capital base khan a ni dawn a ni. Chuan fixed capital base a nih hian chuanin an capital zat atang khan capital ratio kha an hmang dawn a ni. Entir nan hetah hianin example tawi te kan pe lawk ang a, capital ratio tah hianin partner A leh B leh C hianin capital an rawn keng lut a, chu chu A in entir nan 3000 chuan B in 2000 chuan C in 1000. Chuan an capital kha tihian a ratio base in kan ziak nghal a, chuanin tah hian capital ratio an hman dawn chuan an profit an share dan tura chu tah hianin 3:2:1 in an share dawn tihna a ni. Hei hi an firm hianin profit engzat pawh lo nei ta se 3:2:1 hian ABC hianin an profit an share dawn tihna a ni a, chu chu fixed capital base a nih chuan tihna a ni. Chuan a chhuh dan pawh kha hei chu a chawh dan a simple em em a, hei chu a detail in kan sawi tawh lo ang a. Fluctuating capital a nih ve thung chuanin tah hian weighted average method. kan hmang dawn a ni. Tah hian chuanin fluctuating capital a nih hian chuanin helaia method ang hi kan hmang thei lo a ni. Fix ah chuan 3:2:1 hi kan hmang reng thei ta a, a chhan chu kum tira an capital kha kum tawp thlenga a danglam lo avang a ni. Chuanin fluctuating capital a nih ve thung khan chuanin kum tira an capital zat leh kum tawpa an capital zat kha a inzat tawh lo avangin hei hi kan chhut a ngai ve thung ta a ni. Chuan kan lehkhabu ah khanin illustration number 7 kha chiang deuhin kan explain anga chumi ah chuan a chhut dan kha kan en dawn a ni. Chuanin chumi hmain zawhna pawimawh deuh pakhat awm thei a awm a, chu chu what happens if nothing is mentioned in partnership deed about profit sharing ratio tia tah khanin an partnership deed ah khanin an profit share dan tura kha an profit sharing ratio kha engmah rawn mention lo se engmah rawn sawi lo se engtia tih tur nge tih kha zawhna a lo awm leh thei ta. Mahse hei pawh hi rules in the absence of partnership deed ah khanin kan sawi vek tawh a ni. Partnership deed a awm loh chuan eng rules nge kan hman dawn tih kha chu chu partners tena an profit an share dan tur chu equal amount in a ni dawn a ni. Entir nan A, B leh C hi partners an awm a, chuanin partnership deed ah khan engmah an profit share dan tur sawi a awm lo a ni. Chuan hei hi an capital rawn ken luh ni ta se, 3000, 2000 leh 1000 hi. Chuan an tah hianin hemi case a nih hian chuan an profit sharing ratio hi 1:1:1 a ni dawn a ni, equal in an in share dawn a ni. Chuan tunah illustration number 7 kan en dawn nia lo, in lehkhabu lo keu vek rawh u. Illustration number 7, page number 14, question chhiar ang aw. A and B started business on 1st January 2014 with capitals of rupees 80,000 and 40,000 respectively. They decided to share profits in the capital ratio. You are required to calculate capital ratio giving the following details a ti a. Takhanin A leh B in business an start a, partners, partnership business 1st January 2014 ah an tan a ni. Chuan an capital ken luh chu 80,000 leh 40,000 a ni. Chuan A in 80,000 a keng lut a, B in 40,000. Chuanin an profit share dan tura kha capital ratio a share kha an agreement a ni, an partnership deed ah awm tihna a ni, an decide a. Aw, chuanin kan zawn chhuah tur chu capital ratio kha zawn chhuah ngai a ni. Chuan a hnuaiah khanin capital introduce leh capital withdrawn a kha a rawn dah a, chu chu khami 2014 chhung khanin capital introduce a nih chuan capital an neih belh tihna a ni, capital additional thawh belh tihna a ni, capital an neih belh A in emaw B in emaw khan a thawh belh tihna a ni a. Chuan engtik hunah nge khami capital kha a rawn thawh belh tih kha tah khan a in record ta thlap ta a ni. Han en thla ula, 1st April ah A leh B kha han en phei ula a awmzia chu B in 10,000 capital a rawn keng lut tihna a ni. Chuan han en thla leh ula 1st July ah khanin A A zawkin 20,000 capital a rawn thawh belh tihna a ni. Chutiang zelin 1st September a lo awm a, 1st October a lo awm a, 1st November ah pawh khan tikhan A leh B khanin capital an introduce belh kan tih chuan capital an rawn thawh belh an firm ah khan additional capital a awm tihna a ni. Chuan capital withdrawn kha han en phei leh ula, capital withdrawn ah khanin hetah khanin lehlamah khan a period a kha 1st April, 1st July, 1st September tih kha a ring thla leh zel ta a. Chuan capital withdrawn ah khan A column a awm leh a, B column a awm leh a, khami kha han en phei leh ula, 1st April ah khan A kha han en ula, 20,000 kha a lo lang vang a ni. Chuan a awmzia chu withdrawn, drawings tih te kha chu a awmzia kha in hre chiang tawh a, a awmzia chu an capital atang khan sum kha ti zat kha an la chhuak tihna a ni. Chuan a awmzia chu 1st April ah khanin partner A in 20,000 kha a withdraw, a la chhuak firm atang khan, capital atang khan a heu dawn tihna a ni, khami 20,000 a kha a kiam dawn tihna a ni. Chuanin chutiang zelin 1st July khan en phei leh ula, 1st July a nih ve leh thung chuanin B in 10,000 kha a withdraw a ni, chu chu a la chhuak tihna a ni a. Chuanin han ngaihtuah mai pawhin In rilruah khan han ngaihtuah ula, capital introduce a nih chuanin capital kha a pung tihna a ni a, capital withdrawn a nih chuan capital kha a kiam, an hman tur khanin an la chhuak a, a heu tihna a ni. Chumi ni vang chuanin capital introduce reng reng kha chu an capital zatah khan belh tur, add tur, tihna a ni. Chuanin capital withdrawn ve thung kha chu minus tur, deduct tur, less tur tihna a ni. Chuanin tikhanin a question kan explain zova, chuanin a chawh dan kan en ve leh thung dawn a ni, a solution a kha kan en ve leh thung anga fiah deuhin kan sawi dawn a, ngun deuhin in lo ngaithla dawn nia. Chuan hetah kan green board ah hian en ula, hei hi illustration 7 solution a ni a. Chuanin a hmasa zawkah hianin S aw investment kan ti a, S total investment a awmzia chu khami kum chhung 2014 a a total capital kha kan chhut chhuak dawn a ni. Kan question in a min zawh kha i capital ratio chhut chhuah tur a nih vangin A capital zat zawng zawng khami kum chhunga a zat a total amount a kha total investment pawh kan ti thei ang chu. Khami kha kan chhut chhuah a ngai si a, chuan han en ula column a date kan dah phawt a, chuan amount column kan dah leh a, chuan months kan dah leh a, hei hi kan hman dan a hi chiang deuhin kan sawi dawn a, chuan product kan dah leh a, hei hi product method emaw weighted average method emaw hmanga capital ratio chhut chhuah dan a ni. Chuan tuna kan sawi zawh a hmaa a method kan sawi zawh chiahah khan fluctuating capital a nih chuan hemi hemi method a kha kan hman a ngai a ni. Chuan hei hi weighted average method an ti a, product method pawh an ti bawk a ni. Chuan a hmasa berah han en ula first January 2014 ah hian amount a 80,000 hi kan enter phawt ta a ni. Chu chu A ina a tira capital a rawn ken luh zat a kha a ni 80,000 hi. Chuan months ah hian 3 kan dah tan a ni. Heta 3 a rawn kal theih dan chu January, first January ah khanin 80,000 an nei phawt ta a. Chuan a next leh a i an capital a chet leh hun chiah kha in question kha han en ula, A capital kha engtikin nge a chet leh chiah kha han en ula, additional emaw capital withdrawn emaw a awm leh hun chiah kha chu first April hi lo ni ta a ni. Chumi ni vang chuan 80,000 hi 3 months in kan multiply dawn a ni. January, February, March thleng kha, khami thleng khanin hemi 80,000 hi thla tin ang khanin kan chhut anga kan multiply phawt dawn a ni. Chu chu a question kha uluk deuhin in en anga A capital a chet leh hmasak ber kha first April a nih vangin 80,000 hi 3 months in kan multiply ta a ni. Chuan hetah a product kha a lo chhuak ta a, 80,000 into 3 chu 2,40,000 a lo tin a lo ni ta a ni. Chuan a next row ah chiah first April ah khan an capital kha a chet avangin tah khanin adjustment a lo ngai dawn ta a ni. Chuan first April 2014 ah hian an capital amount hi 60 80,000 ni tawh lovin 60,000 a lo ni dawn. A chhan chu in question ah khan en ula capital withdrawn ah khan A khanin 20,000 withdrawn a nei a ni. Chu chu kan minus a ni. Ka sawi tawh ang khan drawings a nih chuan withdrawn a nih chuan minus tur. Chumi ni vang chuan 60,000 hi a lo chhuak ta a ni. A lo chhuahna chu 80,000 minus 20,000 drawings withdrawn. Chuan hetah hian engzah months nge kan hman ang tih kan hriat dawn chuan engtikah nge an capital kha a chet leh chiah tih kha kan en a ngai a. Chuvangin in question bawk kha lo en leh ula, chutah chuanin A capital a chet leh hun chu first July a ni ta a ni. Chumi ni vang chuan first April leh first July inkar chu April inchhiar anga May, June thla pumpui chuvangin 3 months chiah kha a inkarah tla leh ta a ni. Chumi ni vang chuan 3 in hei hi in multiply leh dawn a ni. Chuan 60,000 into 3 a lo nia nga a product a chu 1,80,000 a lo chhuak leh dawt dawn ta a ni. Chuan an capital a chet leh hun kha first July kan tih kha tah hian kan enter leh ta a. Chuan hetah hian 80,000 a lo kal ve leh ta a ni. Chuan in question kha en ula, first July ah engtin nge capital a chet, capital introduce nge capital withdrawn kan tih chuan capital introduce a awm tihna a ni. 20,000 capital introduce a awm a ni a, awmzia chu additional capital 20,000 first July ah khan an neih belh tihna a ni a, chumi ni vang chuan 60,000 atang hian 20,000 kha kan plus leh ta a ni. Chuan Hetlaiah hianin a month zat kan multiply na tur chu a next month engtikah nge an capital a chet leh hma zawng kha, khami hma zawng kha kan multiply leh zat tur chu a ni mai a ni. Chuan question in en anga first October 2014 ah an capital kha a che leh chiah ta a ni. Chu chu drawings amount kha A in a nei ve leh thung ta a, 4000 drawings a nei tihna a ni. Chuan hetah hianin 4000 drawings a nih chuan 80,000 atangin 4000 kan minus a, 76,000 a lo chhuak ta a ni. Chuan hetah one month a lo kal leh theih dan chu an capital a chet leh hun chiah kha first November 2014 a ni a, October leh November inkar kha chu one month chiah a lo ni leh ta, product ti khan a in multiply phei leh ta. Chuan first November ah chuanin capital kha introduce a awm a ni. Introduce a nih khan chuan additional a awm a, chuvangin kan belh leh dawn a ni. 76,000 atangin 6,000 capital introduce kha kan add anga 82,000 a lo chhuak ta. Chuan remaining months November leh December a tawp thleng khan 2 months a la awm tihna a ni a. 2 months in kan multiply a, 1,64,000 a lo chhuak a. Chuan hemi zawng hi as total investment a lo ni ta. Heti laia a product zawnga hi kan belh khawm anga 9 lakhs a lo chhuak dawn ta a ni. Chuan khatia ang chiah khanin B B partner B pawh kha total investment kan chhut anga, a tih dan method a kha chu ngai vek a, chuvangin hei chu kan sawi tha tawh lo anga, mahse vawi khat ka sawi leh anga. Tah hian a date inziak anga, amount inziak anga, months, product inziak anga. Chuan date 1st January ah chuanin a tira an capital rawn ken luh kha enter phawt tur a ni. Chuan hetah pawh B ah pawh 1st January 2014 ah han 40,000 B in a rawn keng lut a. Chuan helaia a months hi, a months helai kan dah thlak zel dana hi chu an capital a chet leh hma zawng khami hun chhung months zata kha khami khanin multiply thlak zel tur a ni. Chuan capital a chet dana kha withdraw a nih chuan minus thlak tur a ni a, chuan introduce a nih chuan add tur a ni, belh thlak mai tur a ni. Chuan a months zatin kan multiply anga. Chuan B ah ve thung chuanin 6 lakhs a lo chhuak ta a ni. Chuan tikhanin S total investment leh B total investment kan lo hre ta a. Chumi nih vang chuanin question in a min zawh chu capital ratio enge tih kha min zawt a ni. Chuan A is to B hi tah hian 9 lakhs, A is to B hi 9 lakhs is to 6 lakhs a lo ni ta ni. Chu chu a te thei ang bera kan dah chuan 3 is to 2 a ni a. Hei hi A leh B capital ratio ni a, hei hi kan question in a min zawh answer chu a ni ta ni. Tunah chuanin 1.7 profit and loss appropriation account kha page number 15 a ni a. Khami ah khanin kan kai chho ve lenga. Episode hmasa lamah khanin profit and loss appropriation account kha kan sawi nual tawh a, a format pawh kha kan explain vek tawh a. Format ah khanin debit side a awm tur te, credit side a awm tur te, tin profit and loss appropriation account chu eng account nge ani a, eng atan nge an prepare tih te pawh kha kan explain vek tawh a. Toite in kan revise anga. Profit and loss appropriation account chu partnership ah chuanin a tangkaina chu profit emaw loss emaw partners ten an insem dan tur kan chhut chhuahna, kan chhutna account a kha ani, kan chhut chhuahna account a kha tiin a sawi thei a. Chuanin profit and loss appropriation account kan sawi chuanin kan hriat pawlh miah lo tur chu profit and loss account nen hian hriat pawlh lo tur a ni. Chuan profit and loss account pawh khani episode hmasa lamah khanin kan sawi tawh thova, class 11 ah khanin inzir tawh a ni profit and loss account tih kha chu. Chuan profit and loss account leh profit and loss appropriation account tih kha a in ang lo a ni. Chuanin Profit and loss account kha chu sole proprietorship accounting in lo zir tawh ta a, khami ah khanin trial balance te in zir a, chuanin trading and profit and loss account prepare dan te kha in zir ta a, chuanin trading account in prepare a, a hnuai lamah khanin profit and loss account kha in prepare tel thin a ni, final accounts kan tih ang kha. Chuanin chutah chuanin net profit emaw net loss emaw kha a lo chhuak thin ta a, khata an business a an profit emaw an loss emaw chhut chhuahna pangngaia kha khami kha profit and loss account a ni. Chuanin a danglamna kan en anga difference between profit and loss account and P&L appropriation account chu a danglamna a chu profit and loss account chu firm profit leh loss chhut chhuahna a kha a ni a. Chuanin profit and loss appropriation account chu partners tena an profit an insem dan tur chhut chhuahna a ni. Chuanin a items kan enter pawh kha in ang miah lo a, profit and loss account ah khan chuanin aw items enter tur pawh kha a tam a thui tak, incomes te expenses kan tih te khangah khan salary wages discount kan tih zawng zawng kha enter vek tur a ni a. Chuanin profit and loss appropriation account ah ve thung chuanin episode hmasa lama kan sawi tlangpui tawh kha interest on capital tih te partners salary partners commission reserve tih te interest on drawings kan tih te kha ang kha a items kan enter tlangpui a chu a ni. Chuanin a closing balance a kha khawiah nge kan transfer tih kha hriat leh a ngai a, profit and loss account a closing balance chu net profit emaw net loss emaw a lo ni ta a ni. Chuan chumi chu profit and loss appropriation account ah kan transfer leh ta a ni. Chuan profit and loss appropriation account a a closing balance a kha chu partners tena an profit emaw loss emaw an insem dan tur chhutchhuahna kan tih tawh kha. Chumi a nih avang chuanin partners capital account ah profit and loss appropriation account chu transfer tur a ni ve leh thung ta a ni. Chu chu a tlangpui kan revise na ah khan ni leh ta se. Chuan a journal entries ang zawng khanin kan en leh lawk dawn a ni. A format kan hriat tawh khan chuan a journal entries a pawh kha a chiang nghal sa vek mai a, debit side ah enge kan enter, credit side ah enge kan enter kha kan hriat chiang tawh chuan journal entries kha chu kan chiang hmasa tawh tihna a ni a. Mahse vawi khat kan revise leh lawk ang a, journal entries ah chuanin a hmasa berah chuanin for transferring of profit from P&L account to P&L appropriation account hei hi chu net profit question ah khanin a rawn pe dawn a ni. Khami net profit a kha P&L account profit tihna a ni. Chumi chu P&L appropriation account ah kan transfer dawn tihna a ni a. Chuan kan journal entries tur chu in lehkhabu pawh kha lo en ula hetia ka sawi pawh hian in hre thei tho a. Page number 15 ah khan P&L account debited to P&L appropriation account a ni mai dawn a ni. P&L account debited to P&L appropriation account. Chuan a narration tur chu being transfer of profit from P&L account to P&L appropriation account a ni mai a ni. Chuan P&L account kan tih khan chuanin net profit zat kha a amount kan enter anga chuan P&L appropriation account ah kan transfer dawn a ni. Chuan P&L appropriation account ah credit side ah khan kan enter dawn tihna a ni. Chuan a dawt leh ah chuanin a hlawmin hei hi kan sawi anga interest on capital tih te, partner salaries tih te, partners commission te kha ang zawng zawng kha P&L appropriation account ah kan transfer dawn a ni. Chungah chuanin a journal entries tur chu tan chuanin P&L interest on capital kan tih te, salaries commission kan tih te khang ho a kha capital account emaw ang current account ah emaw khan kan transfer dawn a ni. Chuan chuti nih chuan interest on capitals emaw partners salaries commission to partners capital account debited to partners capital account khatiang khanin a kal leh vek dawn a ni hemi ah chuan. A chhan chu heng interest on capital tih te, salaries tih te, commission kan tih te khang ho kha debit side ah P&L appropriation account debit side ah khanin kan enter vek dawn a. Chumi ni vang chuanin a journal entries tur chu P&L appropriation account debited to interest on capital a ni loh pawn P&L appropriation account debited to partners salaries or commission khatiang khanin a kal leh dawn a ni. Chuan a hlawmin hemi hemi hi kan sawi a, chuan reserve a lo awm ve thung pawh pawn kan enter dan tura chu reserve a awm chuanin P&L appropriation account to reserve hei pawh hi reserve item pawh hi P&L appropriation account ah khan debit side ah kan enter dawn a, debit side a kan enter tur zawng kha chiang ula interest on capital, partner salary, commission leh reserve ho a hi chu. P&L appropriation account debit side ah kan enter dawn a. Chumi ni vang chuan a journal entry a kha chu P&L appropriation account to interest on capital, P&L appropriation account to partner salaries, P&L appropriation account to commission, chutiang bawkin P&L appropriation account to reserve a ni dawn a ni. Chuanin a partners mal in an insem dan tur kha kan enter dawn chuan entir nan interest on capital kha partners A leh B in lo nei ta se a ni loh pawn salaries commission kha khatiang ang a nih khan chuan kan journal entries tur chu chu interest on capital debited to partners capital account a ni dawn a ni. Khang zawng kha heng ho hi debit side a awm tlang lawn a lo ni ta a chuan interest on drawings ve thung hi interest on drawings hi chu firm ina a dawn tur item a ni ve thung a ni. Chuan kan sawi nawn leh lawngah a chung lampanga kha interest on capital leh salaries commission reserve heng ho zawng zawng hi chu partners in a dawn tur a ni. Chuan interest on drawings hi chu firm an partnership firm ina a dawn tur ve thung a receive tur a ni ve thung a ni. Chumi ni vang chuanin credit item a ni a, chumi ni vang chuan interest on drawings account debited to P&L appropriation account in a kal ve thung dawn a ni a journal entry tur chu. Chuanin chumi hmain episode hmasa lama kan sawi tawh kha kan ah khan nominal account P&L appropriation account chu nominal account a ni kan tih tawh kha. Chumi ni vang chuanin debit side ah khanin partners ina a dawn tur zawng a awm ang a, chuan credit side ah khan firm ina a dawn tur lam a kha a awm ve thung dawn a ni. Chumi ni vang chuan interest on drawings pawh kha credit side a awm dawn a ni. Chuan hetah hian journal entry a hnuhnung ber hei hi profit or loss as per P&L appropriation account hei hi chu P&L appropriation account a a closing balance a kha a ni dawn ta a ni. Chuan a closing balance a kha credit side a tam chuan profit a awm ang a, chuan debit side a tam chuan loss a ni ve thung dawn a ni. Chuan credit balance a nih chuan debit side ah profit zat a kha partners ten an insem dawn a ni. Chutiang a nih chuanin P&L appropriation account to partners capital account kha a journal entry tur a ni dawn a. Chuan debit side a tam zawk chuan loss a lo awm ve thung dawn ta. Chumi nih chuan journal entries tur chu loss P&L appropriation account, Partners capital account chu P&L appropriation account a ni ve thung dawn a ni. Chuan kha zawng kha kan journal entry pang tlang lawn ho a ni ta. Chuan salary leh commission kha profit net profit atanga an chhut dana kha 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 kan en leh lawk ang a. Salary emaw commission a hi kan sawi tawh ang khanin Partnership deed ah partners ten agreement an siam a, partners tuin emaw salary hemi hi dawng rawh se a ti emaw commission chunti zat chu dawng rawh se tih kha a awm loh chuan salary emaw commission emaw dawn kha partners te khanin an entitle lem lo va ni. Chumi ni vang chuanin An dawn tur leh tur loh kha partnership deed a a pek leh pek loh kha a ni dawn a ni. Chuan khata khanin an lo dawng dawn a nih pawn salary kha ih an net profit an chhut hma emaw an net profit an chhut hnu emaw ah khanin pek theih a ni bawk a ni. Chutiangah chuanin method pahnih Chhut dan a lo awm ta a, commission angin lo sawi ta ila. Chutah chuanin in lehkhabu ah khan page number 16 ah khan a hnuaiah khanin a inziak a. Khatah khan calculation of commission before charging commission a awmzia chu a net profit atang khan net profit atang khanin commission vel engmah an la pek hma khan commission zat kha an chhut chhuak dawn a ni. Commission dang engmah an la pek hmain chutah chuanin a formula tur chu hei hi in chhinchhiah tawp a ngai a ni. Chu chu a thu a pawh kha in chhinchhiah a ngai a, question ah khanin chi hnih khan a rawn pe thei a ni. Chutah chuan calculation of commission before charging commission a nih chuan net profit into rate of commission divided by 100 a ni dawn ta a ni. Chuan Tah khan a awmzia chu net profit question a rawn pe dawn a ni, an firm ina an total profit kha a rawn pe dawn a, chuan rate of commission a kha engzah percent nge tih kha a rawn pe dawn a ni, entir nan 10 te lo ni ta se, chuti nih chuan tah hian rate of commission divided by 100 a nih chuan 10 by 100 a ni dawn a, chuan tan hian net profit zat nen kan multiply anga, chutah chuan an commission zat a kha kan chhut dawn a ni. Chutia ang bawkin. Calculation of commission after charging commission tah ve thung chuan commission an lo pe tawh a ni, pek kha an lo nei tawh a ni. Chumi an charge tawh hnuah chuanin hetah hianin kan chhut dan tur chu khami an commission an charge tawh kha kan minus phawt ang a, chumi chu net profit a chu a ni dawn a ni. Chuan chumi net profit chu rate kan multiply ang a, rate divided by 100 plus rate tah hianin a rate of commission a rawn peng a. 10% a nih chuan tah hian 10 a awm ang a, tan 100 a awm ang a, plus 10 tan a awmzia chu 10 divided by 110 a nia ang a, net profit kha kan multiply dawn a ni. Chuan hemi net profit a hi after charging commission a nih avangin a hma a an commission charge a kha hemi net profit hi atang hian kan minus a ngai dawn bawk a ni. Chuan a chaw dan kan en dawn a, illustration illustration 8 kha kan en dawn a, chuan a question kha lo en ula, page number 17 kha kan chhiar nghal dawn a ni. Chuan lo keu vek ula, a question kan chhiar anga chuan kan explain leh vek ang. Farhan and Kamran are partners in a firm. Farhan is entitled to a salary of rupees 4,000 per month and a commission of rupees 10% of net profit before charging any commission. Kamran is entitled to a salary of rupees 10,000 per annum and a commission of 10% of net profit after charging all commissions. Net profit before charging any commission for the year ended 31st December 2015 was rupees 66,000. Pass necessary journal entries and show the distribution of profit between partners a ti a ni. Chuanin a question awmzia chu ngun deuhin lo en ula, Farhan leh Kamran partners an awm a, chuan Farhan khanin salary kha 4,000 per month kha in a hmu dawn a ni, thla tin sangli a dawng dawn. Chuti nih chuan thla tin sangli a dawn chuan kum khat chhunga a dawn zat tur kan chhut a ngai a ni. Chuti nih chuan thla 12 in kan multiply anga 4,000 into 12 chu 48,000 a ni nghal dawn a ni. Kha kha in working notes a inziak nghal thei a. Chuan commission kha 10% of net profit before charging commission a tih a ni. Chuvangin hemi case number 1 zawka hi hemi formula number 1 zawka hi kan hmang dawn tihna a ni. Chu chu Farhan a khan a commission dawn tur chu before charging commission hemi formula hmang hian kan chhut chhuak dawn a ni. Chuan a rate chu 10% a ni a. Chuan Kamran ve leh thung kha Kamran kha chu 10,000 per annum salary a dawng dawn a. Per annum a nih chuanin kum khata a dawn tur zat a kha a rawn pe nghal vek a ni. Chumi ni vang chuanin thla 12 khan chhut ve a ngai tawh lo ta, kum khata a dawn tur zat zung chu 10,000 a ni ve thung ta a ni. Chuanin commission kha 10% of net profit after charging all commissions a ti ve leh thung ta a ni. Chuan khata tak khanin Kamran commission kan chhut dan tur chu after charging commission hemi formula hi kan hmang ve thung dawn a. A chan chu Farhan commission kha an charge phawt dawn a, chumi zawhah chuan Kamran commission a kha kan chhut ve dawn a ni. Chuan Farhan commission chhut nan hemi number 1 hi kan hmang anga, chuan Kamran commission chhut nan hemi number 2 formula hi kan hmang ve thung dawn a ni. Net profit before charging any commission for the year ended 31st December 2015 was 66,000 a ti ni. Net profit a kha commission engman la pek hma in 66,000 a ni. Chuan a chaw dan kan en ang. Tikhanin kan green board hian en ula illustration 8 solution a lo ni ta ni. A question kha kan explain tha tawh a. Chuanin a journal entry kan pass anga heta a pass dan a kha ka rawn sawi zung zung dawn a. Salaries account a hmasa berah chuanin 31st December 2015 ah kan enter anga kum tawh vek ani dawn ani a date kha journal entries ah chuan. Chuan salaries kha partners 10 Farhans leh Kamrans khanin an dawng dawn kan tih tawh kha. Chuan salaries Farhan ina a dawn tur kha 48,000 a ni ta a, chuan Kamran ina a dawn tur chu 10,000. Question ah kan hmu vek tawh a, 48,000 lo chuan na chu 4,000 into 12, 4,000 multiply by 12 months. Chuan Kamrans chu 10,000 hei chu per annum ania. Question ah khanin kum khata dawn tur za a rawn pe nghal ta ani. Chuan Salaries account debited to partners capital accounts in a kal dawn a, chuan hetah hian a total amount hi 58,000 hi hemi pahnih belhkhawm atangin hei hi kan enter tihna a ni. Capital account ah hetah an salaries dawn tur zat kan enter hmasa vek a, a total amount chu 58,000 a ni. Chuan a dawt leh ah chuanin commission kha partners ten an dawng dawn. Chu chu commission account debited to Farhan's capital account to Kamran's capital account kha kha a journal entry tur a ni. Chuan Farhan ina a commission dawn tur zat hi 6600 hi a lo chhuah dan chu helaiah te helaiah te hianin tawi tein kan ziak ang a, tah hianin hemi lo chhuah dan chu tah hian a leng dan angin kan ziak mai ang a, 66,000. Hi net profit a lo ni ta a ni. Chuan a commission a kha 10% a charge tur a ni. Chu chu 66,000 hi net profit a ni a, hei hi net profit engmah commission dang an la charge hma a chhut tur a nih vangin before charging any commission tih a ni. Chumi nih vangin heti chang hianin 10% kan la a, chuan 6,600 hi lo chhuak ta a ni. Chuan Kamran. Commission ve thung hi chu after charging any commission a ni ta a ni. Chumi ni vang chuan 66,000 atang hian 6,600 hi minus phawt tur a ni ta a ni. Chuan chu chu 66,000 minus 6,600 a lo nia ang a. Chuan into a rate hi ten by hundred kan hmang thei tawh dawn lo a ni tah hian chuanin tah hian chuanin ten by divided by hundred plus ten a ngai ve leh thung ta a ni. Chu chu kan formula in a pek ang kha a ni. Chuta tang chuan hei a hemi atang hian 5,400 a lo chhuak ta. Hei leh hei kan chhut hmasa a chuan commission total amount chu 12,000 a lo ni ta a ni. Chuan a dawt leh ah chuanin hei hi P&L appropriation account 27,000, 27,000 hei hi chu P&L appropriation account kan prepare anga chuta a profit zat balancing capital heta lehlamah kan en leh dawn a ni. Hei chu kan P&L appropriation account in prepare zawh hnua enter chauh tur a ni. Chuan hetah salaries leh commission hi P&L appropriation account ah a hlawm a kan enter na kha journal entries a dah leh thei ta. Chu chu P&L appropriation account debited to salaries to commission total amount in hetah 58,000 leh 12,000 chu chu a total amount 70,000 a ni leh ta a ni. Chuan P&L appropriation account kha kan en leh lawk ang a, debit side ah salary kan sawi tawh kha Farhan leh Kamran hei hi a total amount. Chuan commission pawh debit side ah enter tur. Chuan credit side kha han en ve leh thung ula, net profit hi before salary and commission a inti ta a ni. Chu chu a awmzia chu question a rawn pek kha chu net profit zat hi 66,000 a ni. Mahse Salary an la pek hma ang kha leh commission an la pek hma ang kha a nih avangin tah hianin 48,000 leh 10,000 hi kan belh leh vek phawt a ni. Chu chu 1,24,000 a lo chhuak ta a ni. Chu chu before salary and commission kha kha enter vek a ngai a ni. Chuan a balancing figure chu 54,000 a lo ni ta a. Chuan an profit an share dan tur chu equal amount in tih a ni a. Chumi ni vang chuan 54,000 hi one is to one in an share a, 27,000 leh 27,000 a lo ni ta. Kha zawng kha kan solution chu a ni. Tun tumah khanin 1.6 leh 1.7 kha kan cover a, chapter one ah khanin lo en ula, distribution of profit among partners tih leh Hetah profit and loss appropriation account, journal entries tih te, tin salary or commission chhut dana khami kha zawng kha kan cover a, kha kha ngun deuhin in lamah in lo chawk dawn nia.